Umm vawiin hian hei tuikawl kawr mf te buatsaih in hnah lak kan tum a hung zau huanah kan kal lak laiin vengte kan vengte peng kan lut chiah a amah dawra motor a chiang kuang lo deuh hlek a khan chawl lawk a ni tunah hianin umm mechanic rual ho lang aw helaiah hian mechanic mechanic rual ho an che tah hianin kan youtuber pu mafaka ai kan awm lawk ang aw helaiah hian. A silencer ta deuh tak ngei tun chu a nuam ve laih laih khawp mai hei helaiin intihhlimna pah a ni zel a vawiin hianin ahh christmas leh kum thar hnah lak a ni a mf chu khatin. Vengte peng kan piah fel chiah tih te hian puma dawng motor hi silencer hi lo ta deuh tlat a mechanic pawh an lo tam khawp mai hei ka thiam in tih hi an tam khawp a hei umm umm siam zo man le aw. Kan hma lamah hian an tlan nual tawh a midang pawh hming zau te pawh an tlan tawh a hei kan um leh zel dawn a ni. Kawng an thla dawn hei in post zai khawp mai hei. Ruah hi a hmi deuh sep sep mai a hei vawiin hi enge kan an dawn ni zel na umm siam zo a kal tur in buatsaih a chuan e. Awle vawiin hi kum 2024 December ni 21 inrinni a ni a Tuikual Corps Men's Fellowship ten Pu F Hmingthanzaua Tuikual Corps Treasurer te huan leng te ah Christmas a mi tur atan hnah te la in hei an kal a ni a hei helaiah hian thian te ho pawh alo awm khawm hlawm tawh a kan hlim thla te kan rawn ti lang zel turah ngai ang aw hei hi kalkhawm aw yp lam atang te e hei. An kal khawm a hei kan assistant leader pawh inkhum parh khawp mai. Kawnga lam tui nghal khawp mai. A huan nei tupa pawn ha ti fai tur tur mai a hei vawiin chu nuam khawp mai rinai na hmun hma te pawh hi lo nuam a hei heng lai hi bawkbawn hmun a nia bawkbawn pawh an ching hnem khawp mai rinai hma lo la zau a. a hmun fan pawh nuam ram vatal in chemte lian pui chemte lian pui an rawn keng a. Vawiin kan hna lak na chu tlem in khuain min khuain min bum ro deuh a. Amaherawh chu nuam tho e. Hei kan welcome sir chian leh MF adviser. Pu Vana pawh hmarcha lo malh malh a e khawmaw kan leader kha helawm lo hawi teh che e aw ani pawn masi hnah a la eng atan nge a hman dawn tih erawh a hre lo helai hi tlangval ruat a rawn kun aw Aw a kun den den mai. Tlangval ruat an chem a ti bo. Mahni ka lawm na em chu oi pi kawr silchar a an zuk ka roll kha chu ka lawm zet kha ka chu. Covid a khuan tu tan nge maw an han sah ve ri ngawt le aw chang chhang ban fun na tur an tia. La piang tura tan. La piang tura nu tan. View view ah hianin enge engtilanin Sangkhat ang ta se engzah nge pawisa an lut ang? Sangkhat ah chuan tam lo ang. Za vel a ni. Khai pha lo ang. Heng lai zawng zawng hi bawkbawn leh sam tawk hmun a ni a heng lai tang pawh hian sum eng emaw zat chu an thar ve a beisei awm hle a ni. Khi lai khi aw pu biak nghing lo a te aw helai hi kan assistant leader mnf assistant leader te an awm bawk a thlam pawh len thlak khawp mai. Ram vachal ho an rawn thleng e hei aw ram vachal in changel hnah aw ram vachal an rawn thleng e. Aw lai khu Pu Vana pawn ah ah bawkbawn tikha chuan bawkbawn man tupa i ni mai ah. A nuam i ti em vawiin? A nuam khawp mai. Nan a nuam e. Kan tlang a. He lamah hian kan fatu lampang te e hei enge vai paden te an siam dawn nge ni. Nangai ni i fate pahnih an fang pui ang aw. Thu te thung kawrah ka fang tho pui a video in an live hi. Hei ka kawng ka ti na a ka ti thei. Hei pawh kawng nuam lo lo in ka fang pui a engmah awm lo mah hian lung te kan thawk pui a hriam. Thawk ro ka ti an thawk a hriam. Kan tih pui a maw. Hei fatu ni tan nuam a maw. Fatu leader. Zela tiin sum leh pai leh motor te a thenin tlawng ngaiin thaw a, hei hi court tan malsawmna ropui tak a ni tih kan sawi duh a, court aiawh pawn lawmthu kan sawi a, tin ih a dawt leh chuan hei kan huan hi a bul kan la tan chauh a nia, thil ropui tak kan la nei lo a. Ka nupui phei chuan kan nu phei chuan a la che sia engkim mai huan ropui tak ang an ngai ang a a ti a mahse hnah te chu a awm teuh tho lo ang ka ti a ih kan thei tawkin hei hnah a bula mite pawh ka zut check a hnim in piah khan a hnah chuan duh tawk a awm dawn hi ka ti a chutiang chu a ni a tin bul kan tan dawn chauh a He khi ti lai kawng an la velah khi ti lai kan motor park na chhak khi lai ah khianin parking tur te kan ruahman a hei nakinah nakin tih zel hi nia sum te kan la neih chuang lo a inkhawm zawl thlang ah te kha chuan tui te kan la khuap anga mf ho te leh a kawr ang pawn ih in tha zawk deuh te kan la sak thei leh picnic leh camping nan te pawh tui a tha bawk a a la tih thei ang te ka tia. Rilru tak chuan commercial ringawt pawh a ni bik lo a, hei court tan te pawh nakinah ka la tangkai ve thei ta ka ti a, thil engmah la chang tum lo tih kha min hriatpui dawn nia. Tin, he khang thlai te pawh hei eng bawkbawn te hmarcha te hi kan nauten an nei a, kan naute chin vek a nia, tichuan kuhva te erawh chu keimahni zu chin hi a nia. Hei zawn nan te an hmang ve a, ngaileng te pengah te khan bawkbawn leh hmarcha te behlawi te an zu thutpui a. Cheng sanghnih khat te an lo hmu ve a, an bazar na Christmas bazar na khawp te a tunah chuan engmah vak a awm lo a, a hnunawi tlem ih baikhawp mi pahnih khatin hmarcha te pawhin la a ni mai a, thil tam tak a ni lem lo e. Hlawm a hetia hnah hi kan hmanna em em pawh awm chuang lo ma erawh chu hnah lak program han siam ve te hi kan intihhlimna awm chhun a ni a, tilaiah kan advisor ram te huan te an lo neih bakah chuan a hmuhpui pahin Hnah lakna hmunah i hmang teh ang tiin kan han bia a, hmun phal takin hmun min lo hman tir a, chuvah pawh lawm thu kan sawi. Tin, amah pawh inthlahrung a sawi ang khan a la changtlung lo va, thlam ang lek tak tak a la nih avangin thil nuamsa tak leh hmun changtlung taka awm turah te khan i inngai ang tih ka hlau va tia inthlahrung deuh in a rawn sawi a. Chutiang chu kan beisei pawh a ni lo, ramhnuai han kal suah ve hrim hrim a. Ram hak sanga huanah te pawh kan kal a, tin kawr lui dungah ringawt te pawh kan ti thin a, tilai han tawm hulna thlam han awm hrim hrim te pawh kha a hlu e kan ti a, tichuan hei Huinia hlim takin tluang takin kan beisei ai tam kan kal a an awm ka ti a, tin SAY lam pawh hei an rawn pawi awm tha hawm dik lam erawh chu ah inrinni te ania an buai ni te a ni a, kan tum kha chu pali nga vel kha chuan han awm a marawh chuan thulh leh ta. Emaw chhungkua pawimawhna te nei vangin tichuan kan awm dan turah chuan tihian sawi hma hian kan buai nuai nuai loin ka ring a thla pawnah khian emaw la ho phawt ila chumi kan thlalak zawh chuan chaw te kan en a chawi khamah khan kan haw chhuak chhawng a nichina kan ngaihthlak khan kan hawn tur eng emaw bur vel vel kha chu a remchang changin kan rit loin kan khai haw dial dial turah ngai ila. A ṭhang tih kha kan sawi theih tawk ni mai sela a ṭhang e. Lalpa kan Pathian duh tak, i mi hruaina te, i mi venna te kan hria a, vawinia pawh hei tluang takin MF ina a feh chhuahna tur helai hmuna hna lakna tur an ruahmanah te helai hmun ngeiah Kawra mawhphurtu pawimawh tak tak te kan lo pungkhawm a, vawinia hian Krismas te a lo thleng a, kan hna tur tak tak te kalsanin helai hmunah chahui kil khawm tur ten kan kal khawm a ni. An mf leader ten an sawi ta ang khan kum tluanin hah takin hna te kan thawk a, tichuan kum tawp Krismas dawn tepah intihhlimna hun te outing te kan buatsaih thin a tiangin vawinia kan buatsaih a ni a. Kan haw lehna lamah te pawh motor ah te kan la chuang dawn a, kawng tluanin angin min hruai la, tuk ah tuk palh thil thu te, accident thil thu te a lo awm thei chungah pawh chuan min veng turin kan dil che a, vawinia pawh hei kawr hmingin lawmthu kan sawi a, vawinia lo thawk chhuak zawng zawng te hi tuikual kawr tan malsawmna kan nih theih nan nangin min veng zel ang che. Tichuan hei chaw hlui te kan kil dawn a, kan hruaitute ramruat ang takin chaw hlui kan kil zawhah kan haw leh dawn a ni a, nangin kan zavaiin kan hriselna te min ven sak ang che. Chu chu i Fapa Isua Krista hmingin lawm hrisel chungin kan dil e. Amen. Pawn a. Tham lang nge kan tiang chuan ang zawng khian tham lang hi chuan nalh ve tit anga tawh tham lang nge tam a tham lang hian An chin tawh. La nuai u la maw? A in lang in nge in lang lo in? Ani chuan heti zawng in perfect ila lang phat thei mai ang. A in lang leh a in lang lo khan ti la heti heti zawng leh. Vai dai kal ang hle mai. Vai dai kal ang. Gor ka le jing dai kal ang. Hun serh te kan hmang zo a chumi hnuah chaw ei na an nei a a tui khawp mai a hei tuikual kawr mf ten kum sanghnih 24 intihhlimna leh hnah lakna kan nei a hei a nuam khawp mai aw. Kan fatu leader te ang te pawh ei hmawk hmawk mai ni. Ngawi teh. A lo thak deuh bawk sia an chawtani siam hi a an sa Pu Mawia pawn chawtani ka lo la ve duh am deuh bawk sia. Ei hmiah hmiah mai a. Aw sa hi thak deuh. Marchan tel aniang. Marchan awm aniang.